Koni chuan an tuk thuan in chu sil filmeka in nuam taka chengin chung kodum takaneya afapa chu games khelin chuata amua apasal Edward chu lodak lutin tuk thuan che bayron buka koni chuan Edward ta mu chuan akor chu letling zonga hak tu lo chilwata mase Edward chuan wang thuang takin a hak luini thuino chang ve thonga Edward chu office kal turin in siama koni chuan Charlie hanole no lo chu zotin no tir turin bathroom lam apan puya afapa sia mulmul lai chuan Edward chuan an na lampang soin alo phun ve mek bok koni chuan Edward chu lo chhon watin engkima kal thatle tur thu lo shila mase an na thil vela wang chuan Edward chu lungoi vak lawani mase koni chuan abuai ema wangin angai sak emem man lo thunga Edward le Charlie te chwa tuma kongkan hon chuan thli chu na takin anin chunga aron te luta Edward chuan koni chu chuak lawa ina oma that thua shil chuan koni chuan Charlie birthday lomna tur eng molei khomangai tholo shila Edward chuan chwa pa chuan an pui chu fiam zawa koni po chu nui ve mai bok an chung kwa chu an hlimani ti amu theini koni chu khuchunga ama chau chuan kalta a amamo ang chu leikim theimaya mase thlikle nal tuwang chuan adu anga rangin in lama pan theilo thunga taxi pharatom lain tuma anding du mai bok silo Clilen bohlau takin athil khai ho chung het taka wanin churingo chu boy puya koni ebzong cha chuan Paul Maltel localin ani po chuan le khabu tam tham tak aron pom chuna ani po chu thli wang chuan akal lei thei chuang lo an pani chuan an thil ken lai ringot boy puin anin mulawa anin su thlu tange nge a an thil ken chu tladar vikin Paul chuan koni thil khai chu charkhom sak zungzunga koni po chuan Paul le khabu chu lo charkhom sak ve bok koni chuan taxi phardin theilo thu soin Paul chu phar sak turin ngen te top maya Paul chuan ngai dam dil pa in fiam tho tho a koni chuan Paul chu tlangwal mel thatakani ti amuve chia bok mase in thup sham sham tum thung Paul chuan koni tlukna wanga akhu pa pem chu muin anbul loka apartment lu a chho tur le benet bel tur chuan asom ta a koni chuan lo momati thole taxi lo nga jok tur thua soizeta mase taxi muluk don lo ti en chat wang chuan azui lut ta zoka Paula apartment chu lo zau phiana mase le khabu lirin mun tin chu khata Paula chuan le khabu di lar ani thu soin bathroom omna lam chu konia ko mu ngala man mo takin koni chu alut ngala Paula chuan an thingpui in tur chu lo siam ve ngal bok koni chuan apema chuan film khur takin benei chu bila chutiang tlangwal mel thatak mai ina om mai chu azam ru ve hleni Paula chuan thingpui pe in an ti zui luama Paul chuan eng vak soilo ma sila koni chuan Paul chu tha ti tel tamai ani koni chuan chung te kolin aho ma theilo tur thua shila chutianga tong mulmul lai chuan Paul chu local nain a khope ma chuan vurin ade saka taksai nai taka nom chu koni chuan danglam na neya an bo rak chu adanglam tana wangin koni chuan hodu to thua soita deya a chu amain Paul chuan le khabu pakhat koni chu pe a adu lai bik chu chiar riturin a shil zui ngal boka a chiar pa chuan Paul chuan lo soi ve zelin koni chu a nai tel tela an bo ruak po chu danglam le ta hle maya koni chuan rang takin a chua san zui ta deya Paul chuan adu hun local turin au zui ve bok ina thlen chuan engkim thavekin a fa pahar tak Paul ngai renga Edward chuan a khupem chu mu a koni chuan Paul ne nan in suthluk dan vel chu shil ve ngala mase Edward chuan ngai thu tak lo takin Paul chu wine thona that thuina fiam thu a koni chuan Paul le khabu pek chu la chuakin a chiar le a chun lama thil thleng vel chu ngai to chuak wai an pindana chuan Edward chuan video camera kin koni mu turin pu cha alai chu video in lo la a in fiam zuin no panun an mangzuya anin mangain an hlim don hle ni atuka chuan koni chuan afapa chu skula atha a ina chuan ti tur dap kwalin Paul le khabu pek bok chu keu le ta a akeu pa chuan le khathem mi alo tla lola charwatina in ziak chu chiara koni chuan relin Grand Central Station apana phone booth panding ngalin lekha in ziak number chu dial ngala ma se da le daya avoi ni na ta na call le a Paul na lo chan chuan lam siamin lom tu soina tan wine thona du thua soi tangota ma se Paul chuan ama nge in petura ti chuan niala tum zet na a arim ti vele ta zoka
Paula apartment chunga chuan an pani inkar boruak chu adai lem lo hle a Paula chuan Connie jacket chu phelpuin a fiam zawa Connie in brail manga le khbuzia a khoilai chuan Paula chuan a kut chu hum nana a chiar puya Connie chuan thil omdan chu shithiamin ain la sangwata Paula laka ari ruput dana in thiam lo wangin Connie chu Edward te office a kal tangota akal na te chu dot soin Edward te chu korlum thara lei saka Edward na hak chin lai chuan phone call poi mo tak adong lawa thinrim taka Edward tong lai chu Connie chuan lo thlir renga chumi zan chuan Connie chuan thlenga sil line Edward chuan do kan lo ti fel ve thunga in belawan omring wang chuan Edward chuan Connie chu angai ven rupa renga aril ro lak pen sak po tumbok mase Connie ngai to na chu mun dang da ya om thung se ni change ken sak chu chuan lama mangin Connie chu Paula apartment a chuan a kal le ta a Paula chuan music lo ngai thlamekin Connie chu lampuya soma lopom ve main an pani chuan an lam dun ta a Paula chuan Connie chu photuma muang changin an na ria ya ya mase Connie chuan lo narin tra chuak takin thil dik lo ni thua soya a chwa san ta ngala mase a ko ta thengil wangin alo let le a Paula chuan pum kang nolin pindan lam apan pui ta a Connie po chuan anya le thau lo a ho konga chuan in thiam lo na khatin Connie chu atap ringa Paula ne na an che dun dan chu amit kha alo lang wai waya muang changa Polan athom no phil saklai te nya le du hle ma se Paula chu top tora adu si lo dan te shi chuak zelin atap war sawa Paul chuan apenti phel sakin lo dana tum chuan Paula chuan Connie chu ama beng turina shila Connie chuan kut chu thlak ma se Paula chu athak thil pha zwal sau zo kani nu panun chu an mang don tange nge a Connie melanda na chuan athil ti wanga in chir nge ani a aril ro boy jok po asoi shan theilo ani rang takin bathroom apana apenti phelin in ruk fai tum ta a chuti lai chuan Edward an bang tur chuan bo pa mu in Connie in Paula mu tum wanga apasal bula dot soin bo pa mu wanga achwa thua soi chu ri chwaka bo pa chu karma sa nu puinen anin mu chungchang chu zot ta a mase bo pa chuan alo shi thiam lo le a Edward chuan a shi swal ani ring ta zoka chumi zan chuan Connie mi zia chu danglam hle a Edward chuan shi thiamin Connie chuan alam mangayem ti azot ta topa Connie chuan an mangai thuin alo chang ve ngal wat bok Connie chuan nun pani nein achung ko bula chuan chung ko nu lim thei tak angin alanga apakha chu Paula bulani anin mungun tel tela anin du chho tel tela sexa anin rem em bok Paula kyanga hun man chu athalel le bok se ni Paula chuan Connie chu aduanga omtir aching chho tan ta a nikhat po cafe a Connie chu cholpuya Connie chuan melchat an mu lawin adu lo le thungani mase Paula chuan Connie chu engchin nge nor lui thei a sheve thung du se ni an pani chuan lim takati ti in anin fo ple thina an ma ni lo en reng tu anom ti reng an musi lo ni chulai muna customer pakha chuan Connie chu asya ni na langa a in le zau zau thina chumi zan chuan Edward chuan Connie in bualai chu azoma nu panun man puya tum chuan Connie chuan lo narin ain thiar film san ta dai ani atuka Connie chuak turin siam chuan thomno tharain belti Edward chuan a mu a hun man dun puya du wangin arwala kal tur chuan Edward chuan soma mase Connie chuan beauty salona appointment nei thuin alo changa Edward chuan salon chu akola Connie chuan dot a shilti a she chuak ta ni appointment lo nei reng lawa dot lo shil reng lo ni Paula mu tuma kallai chuan Connie chuan a thian lui Tracy le Amel chat Sally te amu fu ta lau maya Connie chuan Paula mu hlan ngak lel to hle ma sila a thian ti chuan coffee in puya an som lui tata nial theilovin a buldora chuan an lut ta ni dor chunga lu chuan Paula kolin aum na mun chu Connie chuan a shila Paul chuan fiam chak thutin anom na dora chuan a lokala kalson turin Connie chuan shil ma sila Connie le Paula ti chuan nunglama nu panun an mang dun le ta ni Paula kalnu chuan Connie chuan a thian te chu azom le ta a anti ti na chu uire na lam rong kai in chho tan ta a Tracy chuan amain apasal a lorin om lo san to a Connie bula chuan Tracy chuan athil ti swalian berani thua soya Connie po aril ro kal thui hle ani chumi nuwa Paula ne na nom dun le tum chuan Connie chuan Paula chu anthil ti chu that lo thu shilin top san bada du thua soya in thiam lo na chuan alwa khat to tak zetani office a chuan Edward chuan
anwai thokte zinga pakhachu bana lo tum meka kafia koni le pola mutu khan Edward bula chuan achung kwa chunga inventor le enkol uluk turina shila chu warning chuan Edward omati nuam lovin private investigator mua koni zui tur chuan a ruaita ni chumi zan chuan Edward chuan Charlie le koni te chu Chicago a ni reilo te chama kalangai thoshila inrin to na chungchang soin an office ami aban pa chu chuan lama manga ma se thil soi chan chu koni ni ti an thathiam ve ni koni le pole chuan theater movie endonin an thutna chuan no panunan mangjui ngala an chwa chuan private investigator chuan thla la rule zewa koni chu afa paskul bang shwai turin a thlengtaya in thiam lo le shom tia khatin chumi zan chuan lung chetakin ziala zungheka pole chu kolin aning karti top tur ang takin oma ma se theile ngang lawani Edward chuan private investigator chu muin engkimani chuan a shila Edward chu thong lem lo ma se oi harsa ti thungani atoka koni chu khopuya kalin pole ne nanin kar chu ti to patuma ra sur thuta wanga tomhulna zon chuan pole le meiche pakhat kal dona mutamaya lekhabudora zuilotin koni chuan pole chu vin twarina chwa chala pole chuan koni chu apartment a shwain anin karti to pai chuan anmudun le tazokani pole chu a chil tlata ain thunun thei thlot lawani Edward chuan pola apartment chu pana enge mu in be se po shibik law ma se amit nge ya chiana doni tunge ni asoi chuan pola chuan Edward chu in chung lama lut turina soma nawan dom dona Edward chuan thil omdan le thendan chu chiang taka ngai twa tuma ma se chu in chunga pola le koni te chanchin le an pani omdun dan achat le mu bil zel chuan aril ruana zwal zel thungani koni in pola snow globe ape ka mu chuan Edward chuan ain sum theina hlo ta veka chu globe chu aman koni apek nge ni Edward ril runa chu atlu thel hialani ma se snow globe ken chuan pola luwa chuan a chuta chor maya athat zui ta ni rang takin a fingerprint chu a rufai ngal zungzunga snow globe chula in pola ruang chu a bed seat in tuam zuya koni chuan pola chu ron kola khol chuan lo changa koni chuan aning kar chu ti to padu thuron soin in thiam no re renga om thule a fa pale a pasala bum theilo thote choron soya chu Edward chuan lo ngai thavekin koni in thiam lo otang chuan anupui chu ngai dam ngal man che pani Edward chuan pola ruang chu akar hnunga ahlanga manmo takin afa palem channa huna chuan akal tangala koni kyanga thuin an fa pachita chu kutin wan chungin an ena nui sang rengin an pani inkar chu athavek ni om hian alang chumi zan chuan koni muthil no Edward chuan pola ruang chu bolhlo paina apaita a akar chu silfai tir ngalin ama po in bua zui ngal bok atuk zinga chuan Edward mi zia chu danglam hle a koni po chuan aman thiam wata Edward chuan koni chu khochunga in son lu du le du lo zota mase koni chuan an chen na mun chu no amati thoina chang ve maya Edward chuan makati dewa mase lu butangawa police pani koni te na chuan pola chungchang zo turin an lokala pola chungte chuan pola chu mi bo angin report an lo thelu to aloni pola dokana chuan koni phone number an mu hi aloni a mase koni chuan do soin pola chu amel shat satya chawani thualo shila chuti lai chuan police pakhat chuan snow globe in tlar tha tho cholo en kwal ve bok koni chuan police local thu Edward chu shila do soile in pola chu amel shat satya ringotani thule police in thurnon zot ve ringot chu makati thute soya Edward chuan adot soi chu oi angin alo ngai thave mai bok pola ruang chu bolhlo paitu pakhatina muchhuak ta hlok maya police te chuan koni chu thuzot fya turin ron pan le ta a chumi tum chuan Edward po omvein koni chuan pola chu fundraiser a amu masak be truma in shan ni thu a phwa chop le ta a mase maktakin Edward chuan lo tran pui ve bok koni chuan pola chu asya chan lo thule apartment naya pola kal lo thute soibil zela mase pola apartment bula parking fee a choi to record chungchang an zo chuan chulai muna om chan chu do ta phwa chop le ta ne police te honu chuan koni chu athla phan melin alunga email le bok koni chuan dry cleaner nena Edward ko ta balam saka aip te check chuan pola ne dan thalak chu phor chuak ta nola apasal chuan in kima shevekani te ashe thiam ta ne chumi zan chuan anina dinner party neya anmi khwalin an snow globe collection a en chuan koni chuan ama Edward na pek pola pek vele tak snow globe lo om ring chu muta a chuta Edward nen chuan an mit in tong fuin thil thlendan zongjong chu soingai rwin koni po chuan ashe thiam ta ne koni chuan Edward a chwa chala
thinrim takin edwa te chuan Paul chu athani thua soive ta boka ma se Paul chu thadu lo thole athadu tak jok chu ama koni ni ti chu asoi tel ta a an pani chuan muang changa in latariai rain koni chuan lungai takalo omin Charlie chu nem le ri a Charlie chu Edward nen piano an tum le a chuti laia koni in snow globe en chan chuan achunga le khathema Edward tan amangai thule achunga thil thleng thaber alani thu azya na lo omreng chu muta a ton ma kha na lo mungai lo balo ni in thiam lo na le in chirna chuan arun lo khatle ta a in thlashung takina fapa le apasalte omna chu panve ta ni chumi zan chuan Polani nan thalak dun te chu haral taveka akyanga Edward thuin ani chuan zoi muanga anhun kher tak ton mek chu anna pal tlang don thu in afuya chung ko borak ti zia tumin party nan kala an holam chuan koni chuan an chung ko aram danga bultran thatura pe ma du thua soi tamaya Edward chuan pompui vakmel lo ma sila rimti ang chuan a ombe maya an pe na turam le engen ti turti te chuan soi ta zoka an pani chuan in ko in an mahuna engpo thengdon se in nungrual taka engkim ma chondun zel huamin an nu pen kar bo ruak po chu tha chove tial tial ta ni he movie hi Unfaithful kumsang ni pani kumati chua khani a mu nomin lo ti nge ka be se ye